Tui atang hian i nun kha zir rawh. Eng dinhmunah pawh a awmna pian hmang ang zelin a awm thei thin. Mahse, hma lam pana luang reng thei turin i kawng tur ngaihven reng rawh. Engkim hi a that vek vang ni lovin engkimah a tha lai i hmuh thiam avangin i hlim thin ang. I rilru natna hrethiam lotu laka hriattir dan tha ber chu ngawih reng a ni. Hun inthlak danglam ang zela inthlak ve zel mi chu ring lo la, hun a inthlak pawha inthlak ve ngai lo mi chu ring zawk ang che. Mi hlawhtling zawng zawng te hian nun kawng bum boh tak sawi tur an nei vek thin. Chutiang nun kawng bum boh kal tlang ngam lo te chuan hlawhtlinna sawi tur an nei ngai lo. I rilru i thlak hma chu hmasawn lovin i thil tih ngai i ti kual reng mai ang. I thil sawi turah khan fimkhur rawh, an ngaidam thei che a ni maithei, mahse an theihnghilh thei thin lo. Thil thlen dan i thunun theih loh chuan thil thleng milin i rilru thunun tum rawh, chu chu i chakna ber tur a ni. Huatna chu huatna a i do let chuan engtikah mah indona a tawp ngai lo vang. Huatna chu hmangaihna a i do let erawh chuan huatna in hmangaihna chu a ngam ngai lo. Hlimna hi hlimthla ang a ni. Thenkhat in hre lovin an um an um a, an um pha ngai lo. Mahni atanga chhuak a ni tih reng an hriat loh avangin. Mi kan ngaih pawimawh leh lutuk hian kan hlutna a bo thei. Duhthlan tur pahnih i nei, i rilru kha i thunun dawn nge i rilru i inthunun tir dawn? Nun hi darthlalang ang a ni, i thawn chhuah chu i hmu leh a, i tuh chu i seng a, I pek chhuah chu i dawng let leh a, mi a i va hmuh chu nangmah ah an rawn hmu thin. Sawisel suh u, sawisela in awm loh nan, in tehna ngai che in an tehsak leh ang che u. Ngawih reng hian mi thinchhia a ti zaidam a, ngawih reng hian mi rilru chhia a ti tha a, ngawih reng hian mi uikawm a ti thil phal thin. Hlimna hi kan thil neih te atanga lo chhuak a ni lova, kan thil ngaihtuah atanga lo chhuak zawk a ni. I thinlunga i bei ngheh tir apiangin ser an hnutchhiah lian thin ang. Hmangaihna ngentu ni lovin hmangaihna pe chhuaktu ni zawk ang che. Mi hmeltha te hi an tha reng lova, mi tha te hi an hmel a tha reng zawk thin. I nunah mi pathum an awm ngei ngei thin. I hun harsa a tanpuitu che, i hun harsa a kalsantu che leh hun harsa a dahtu che. Nitina i hun hman danah hian i hma hun a awm thin. I tawngka vin tak ni lovin i tawngkam nem khan mi fuih thin ang che. Pangpar chu trek avang ni lovin ruah tui avangin a thang thin.